Ola hei chan ina Bible thu kan ron share dona khongai takin subscriber tele min lo la subscribe lo ten khongai takin min lo subscribe ola tin lekha ka share thiam lo awang hianin indu angin anga inom lo mai thaya ma se pathian ro puinan Bible thu hi karon share dona khongai taka min lo ngai thlak sak tur le min lo like a min lo share saka min lo comment turin ka som tu cheu ani pathian thu thiang lim chiarin ilo ngai thlang u Genesis bung khat thu pathian thu thiang lim mi ngai thlang thil siam chan chin Genesis bung khat atirin pathian in leile wana siama tin lei hi achia a arwak ngot ani a tuithuk tak chung chu athim mupa pathian tharau chuan tui chung te chu a oprenga tin pathian in englo omro se ati a ti chuan enga lo om tamaya tin pathian in eng chu a ena tha ati hle a ti chuan pathian in eng le thim chu a thenta a kin pathian in eng chu chhun a vo a thim chu zan a vo a ti chuan tlai lam a oma zing lam a om boka ani khat na chu